in zavain thole Christai so mingin chi bai ka bu ka cheu zanina Amen. price season tena hetiang anga income na zoom kaltang income na in what say na kini no pa min han som ve em lom ema masain in zavai chunga lom thu kan han so ye in chocolate in sharing na hun te min han pe a lom om ka tia hun ti eng tia ring e kan nei don la ba ăn khăn mấy nếu to cái sới rồi hun te min pe ve ang ti ngai na ka shilo palo in ngai to lem lo ma ro chu hun min han pek ta ka chuanin sei tur chu atama ma ro chu toy theng ber han sei kan han tu manga heti lai muna pathiani na min shwai na te min om pui na te aro pui kan tia hetiang ang din muna hian kan ding phave ang tipo kan ngai to ngai lawa kan ma ro chu pathianin ho tu te kal tlangin hun min han pe hetiang anga Rawngbawlna hun te min han pe hi alom om kan ti tak zet ani kan laptop hi niam dewa kan han da thale loka heti lai Rawngbawlna chu adang lam khopa cholni atanga nilai thotan thleng hian office kan kala zirtop ni hi Sunday angani zirtop ni a hian anin khom thina holiness meeting nei thina pathian ni angani chu mo mizoram cholni pathian ni kan manang kha zirtop ni ani a inrin ni chol boka chon cholni tanga nilai thotan thleng hianin working days ni a ti chuan office hla lawa kan in pia kan kong ka puya tanga pen nga vel le ka hian le building le lam ason ka office oma tin colonel hi chunga oma te an chuan tuna kan omna hi building pui hianin kan lo a chonga ani a ti chuan ini hi chong lina kan oma amalam hi quarter ani a nunglam so office tiang khan pui hian kan lo ani office department sang seli en kan ti atang te noi bera kwan seli en howin showroom an neya chuan adota project office adota tiang khan kan om chho dia ta ni women ministry te hi room number 4 a so kan quarter pe le lama son kan oma tin achunga OC te GS te an om pokani yang chuanin office hini tin kan kala daria le chan ve tanga darli ani daria le chan ve tanga dar khatleng hian choma lama ne dar khat tanga dar ni hi lunch break ani a chuan dar he tanga darli kan bang thina ni kan khen him atang khan hei lockdown hi alani renga amaro chu itlai lockdown le mizoram lockdown khachu a in anglo deu nyang heta hi chuan office te kan kal theya tin atira kha chuan an street kop maya ma ero chu tu nai ro chuan an hanin thadul deu ta abas te po atlana dor te po in honga amaro chu school le office school le college zirna mun hi an la hong lo bani yang chuanin office sakal tur te hi office motorin settle bus an ti me ta chuan staff ho hi kan driver ten an valam china chuan darli an thale thin yang chuanin city bus an lakal thangam lawa chan chu covid kai te an lawa wangin or chu kan staff te ho hi chu an vai deu thoi hianin vaccine an la vek to ke ni nu pa ro chu vaccine kan la lawa chan chu aizola khan kan la man lawa hetlai kan thlen nu in kan visa kha thum tal tharuk tal kan nei nga ya thum hi kan nei sa kha ni a kan nei kan mang zo don to hai tunan boy pui le me ka vo nak tu khi kan visa nei thum kan nei a to phun kha lo ta tharuk tal kan nei nga wangin vaccine hi kan la ve thelo ni ma ro chu pathianin
min hum him zela hoi mi thlengin harsat na kan la tok lova pathian hum him na kan la dong zel ni kha kan sei do tin Rawngbawlna chungchanga chuan shet tongin ke chu command president of women's ministries kan ni a chuan women's ministries kan CHQ wa hian CPWM CSWM le assistant to women's ministries pathum chau kan de tun lai tak phei chu CSWM kan nei lova kan GS tanu pa kha London an transfer ta ka wangin tu na han GS kan nei lawa CSWM kan nei lawa kele assistant to women's ministries kan ni top mai ni chuanin Rawngbawlna hi zoram ne na nang lo ma IET a chuan hi kan ti ve de ureng me ya mabak mason la tur kong tam takal oma home league anin khom china LOM po an ne ya in Bible study kan nei china prayer breakfast prayer an tia trong chai na hi an warm ema tiang chuanin IET kan tiang in women all day of prayer te list coin te ponti ve veka kan mami te khanan lo zirtira tiang chuan nei china tin women Bible study hi thatin kan neya chu zoom tu na kan ti ang hian kan nei china ni chu international headquarter of women's ministries in anron siam kalmang anron siam mu kha bangla tongin an lo leta ka an lo zir china thatinin hunrat kan neya tiang chuan tun thla tan po hian ni somni pahni a hian kan nei don ani hemi technology te kan mangchang kai vea tun thla ero chu zoom ni lovin boardroom a kan nei don nya kan ti atle min borak te alo zia om de to wangin yang chuanin kan mang thina tin kan project ni deu vek meya home league rally nei don pon sales kiwatangin an rally na tur kan tum saka yang chuan nikum an nei theilowa kumin po hi he kan han bua sei le me kan nia kan nei theng em nei theilowa ngem kan la shelawa June tha July tha hi nei tur bua sei in raman ani a plana chuan amaro chu nei thei kan rin lo wangin top lam kum top lam hi in tin zone le pak te ang kan ti atiang chuan an home league rally na tu po CSQ win kan tum sang vek thina ni ti kha kan sei tu a tin women ministry kal tlang hian project pathum vel tu na han pui me ka ni a chu pakhata chuanin no chizuar muna son health care and counseling center kan neya HCCC antime health care and counseling center chu Bangladesh a hianin no chizuar te hi dan ange halna red light area ne chumi bula chuan center kan neya chumi huna chuan lelam kong oma lelam mai kha he mu phang vekin ta chuan no chizor na huna nia chumi kong lelam a cha chuan center kan ne ta chuan an anitan Rawngbawlna kan nei thina chan chwa theiten om takin tin chan chwa mol pon oma tin kumina tang hianin an fa te en kolna kha kan tel le boka chu hey customer den lo nei hian chen khat chu an fa te kha an nok sak ta thina chen khat chu customer an nei line an chapa tiang khan an fa te kha an nok sak ta thina chu wang chuan customer te po khan nok an tia chu wang chuan an fa te kha an en kol thina no pang omna an chi te zirtir na ang chi te kha kumina tang hian kan kal bokani tin all daka a chang tho chuan sexual hotan khan commercial sex worker hotan khan project kan kalpui boka tin chulawa chuanin apa ngai hemi Bangladesh officer no ho te hi enge sap trong ahar sat na enge sap trong ti lei theilo te hi an om ve atin computer te po ti lei theilo te an om ve thina wangin nikuma khan hei sar hianin kan CS te ne na
enge development lampang project te lo siam sakula thei chana tia an han siama kumina tanga tan turin sum te po kan mu vek to a territory pathumin min ran sponsor a min ran fana chu an mani zirdu theu akha kan zot chuak veka officer nu ho zong khan an zirdu te kha an ran soya athenin sap tong kan zirdu athenin computer athenin theology athenin BA master tiang khan an zirdu theu te kha an ran zia ka chu mimal tinin dollar zathum cheng sing hi sanga dong thenga chumi tangchuan an zirdu kha zirturin yun hand development women leadership development project kan tia chumi chu kan kalpui dona maro chu institution te an la hon lo an lein hon lo wangin kan la ti thei che lo tu na han ra man na kan kalpui me ka chanin music kan zirdu ten tia tiang chuanin chung te chu project kan kalpui ni ti te kan sei du tin adult literacy hi an kalpui boka chu kan tok tu pa ngai te ho khan zirtir tu shan la lawin an lo zirtir mai ni heng home league income te ba ka khan chu tiang ang chuan sabram tan pui na in project kan kalpui me kan ni ti kha kan sei du ani ni tin office ka kalve a thil chi sang correspondent local tour ngani lekha lo lot chuak te anti vezi a natuka po Father's Day kan mangdona officer chen khat te kha chuan in lo hu to mai thea office a tin kat te kan siama chu pa ho kan pedon ani tin cake te kan cake lian tok mai kan siam boka chung te chu kan katanga natuka hian Father's Day home kan CHQ office adare le chan ve kan mangdona ni kan nu pain hun kan mangdona chutang ang chanin men's fellowship lampangin lunch and was sai don boka chung te chu ni esai tur tak tak oma atop bera chuanin min ko tu pathian hi arin oma ong eng kima hian arin oma chu wang chuan amana min ko ani wangin min ko chan ang khati hlotling turin aman min kai shwai ni pathian that nei kan chunga langna se mema heng Bangladesh ko mana pokan sei tam ter chu chanchin thashil hi ani kan ti ni project mangin satakin an local pui thina kan nge van tlang tan pui nan satakin an kalpuya alom em amaro chu chanchin tha kha thau thang ti kan lawa chu wang chuan heta kan thlen nu kan sei tam per chu chanchin thapuan dar chanchin thashil tharau bo chandam iswa bula iswa kebula tharau tak shwai lut turin kan officer te tu na han kan fui me ka chu tiang tu ra ko kan ni na ang taka kan ti hlot len theina tur ta chuan min lo tong trai pui mol turin kan ngen du chewa tin kumin hi nge kum som ngana ania general howalom na buat sei te ania maro chu an ron kal thengem kan shelawa October tha a hian chu nge plan om me kan ni a lat kan la cancel chuang lawa chung te chu kum som nga mail kan mu ve to a mason na to tam tak kan la nei ani musalman ramani athil tia ol sam lawa chuwang chuan emi tong trai puina kha kan mo ani moi te zai khan kan lunga ti leng hle mai kan la du em thian rin amaron sa kha kat nu ka ul ka ngai to thui ngam lo lung ka lunga leng khop mai nang ni po in lunga len ka ringa season la nge mai ron sa kha alom ka te me ma thian rin om I swa chau hi kan thian rin om kong eng kim kan thian na ni nang ni po Rawngbawlna zela lai pan mal som cheu sela in chan chin te kan lo shave zela lotlin na dom tak kan han cha thian kan lo lom thin na ni ti kha an sei ni ra se ka sei stri to lu to ke ni danga dan ne ka lo me in the final pan mal som cheu ra se mình thế này là tên của này Vanlalnungi thu đến phát tác mấy sharing cái lần thực ra thành lòng này thì ta ăn cái gì cái là thành đặc biệt mà đâm những cái cần ngay khúc mấy cần sức phân thì cần ngay hết mấy thì ta ăn cái gì cái là thì là cho pasien thứ thì ta đã làm bằngหุ่นcần hàng đồn đúng không cái tên của này Zothanmawia thì cần cho mà mình pasien kita mình quan trọng thật sự là thứ là cho mình là ổn đấy.
Hallelujah. Hallelujah. Ôi, Hallelujah. tiếng chú mô. Rất phiền thầy à. Mình là poron lột chiên nè. Hey, in ngày ông thế, mày. Kan han kim thei lo ve ro chu apoi ka ti khop mai han kim mula chen nuam le zual tu ra dia hen khate ro hi chu Facebook la ma te kan in friend awang hian in chan chin te kan lo phe ve se la eng po ni se Friends of Christ in zanina in fellowship pa hun mang tu ra min so awang hian lum takin alo mani ti hakan sei masadu ani invite chon in ming khachu lam vek lo mai la trong bộ nó sản sinh ngày nó tắc mấy lệ lọt đến nó được tắc mấy cái căn lẩu phết phì na cần xuống siêu à cái lai rồi xuống có cái lễ là vào những đường thá lên trong bộ đó là mà cái mình mang thầy lâu va thì bắt nó ta đến thọ lộc tu rằng coi đến thọ lộc thầy lâu ní tên cần phì mai rồi chưa thì ông nó không làm cần muốn có làm dễ là mình sẽ tham muốn quy in đi hi kan chuang chewa ni thu kan sei mai ne Bangladesh kan thir dan hi ke ni pa kan lo thir fu lo khop me kan zu thleng tha kan ri nai te khan lo ro pu ya kal kan te ai khan lo ro pu dai ma ya asipai po lo kan Rawngbawlna po a fa ra viau do ne mo kan ti ya in lệ lâu cắn này đã chun chun rồi chịu ri đai nắn lâu trắng càng viếu dẻo mà ya thì mấy tiền mai rồi chút sao hậu tu lâu đi thăng nó ngẩng anh đi á nên hoa chân đi nè ô mẹ cần tì à lúc nào hiền cần CHQ mi building cần luôn nhỉ cần ngày tuổi nó hi cao thúy khop mày hay cùng sống ngã cần nhỉ Khatin na CHQ building na ta na kan sen so remote po hinoi sari vel deu tho ni khata chuna tam top mai ti tiang chu ni ya kan hun nei thap na hun ai ro chuan ama kan ho tu sa pho kha nen CHQ va da hin du chi lo deu hlek thrin an ti ya airport ha deu wa gin wai thu tom ta se plan so na rem chang ani kan om na thang airport hi chu traffic jam lo chan da car chan vetla na ni maya ni leng san khoin tho na ri hi chu kan khemaya ni kan in chung zon te hi tho na hi ani de ubera chung chu ni ya tin nang rama na satakin thiat to na lama salvation army hi anin tran pui na le chom do na ha thoka ani loka po kan program officer te an vakala ekin sakna tu le a syntax siam na tu te an basema chung ko zatan tuna hian kami chuba khan rangwa sembok tu ra ne mai ro chu rangwa ni kuma aman kan chut le tuna hian in cheng zaruk line bandela lo pun pha bok sia bandel chung ko zatan bandel zani chu paisa ni bel le mai ro chu report ma sa te ron pe phula kan ti ya chu tiang chuan thok khit kan lo thok khop mai Salvation Army hian Bangladesh sa alu tran tir po khan sarkar le sipai ho thlop ne te po dong tha voi khen po hian in kan la thok ani a mai ro chu kan in an lo na chu kan poisa ai chu tang lo lu zong song hi kan man ma hian sarkar an thal na kan la fika kan man zo piang in project kan man zo piang in report kan pe sia na ya chia ro chu boi thak khop mai din project kan thon na reng a hian van tlang rong kan bol na reng a hian Mizoram kan thiat thiam dei dan tur chanin an BDO 10 project kan tho hrim kan tho zo nu a certificate min pe ka nga ya chu mi certificate min pe lo chuan eta daka an office pu ya hian kan project kha kan khar thei lo wani
tiang chu lia le la ma chuna khir ang reng khop maya tin sarkar dan hi lo khir khop mai India ram dan ne lo in ang lova kan mi ko to film purangai ni an tirenga chuti kara chane zongin nge kan hoyang ti hi kan ngai tu ferenga ni sarkar dan kan ngai koi mo lu tuk chuan chan chin thil na ko nga hianin kan bala pha theyang emo ti te po hi beng sikin kong ngai to pathian kan la ro zela ta chuan kan thu kan han lut dong tanga zaina hetia inzinga hun hang tura te ten minon som khan enge ka soyang ti hi kai ngai tu ani eng thu nge kan rong bol pui kan no te hian an mamo kan in fiat sak box si lawa katia thu puya ta na kan nei du so kan nei du ta kai ro chu ti hi ni mangai tu mak kan rong bol na kan halak dan kong chi sang te kan han ena min magai tu min magai dan hi afamak em ti hi ni e na ka khir thiam lo le ka don thiam lo le ka hu thiam lo kong zong po hi magai tu chuan ni hotel ram tu hi na bi hi magai ka wang hian mak mai hianin magai na hi tar lang thri na tôi nghe kêu kêu ở mềm nắng mà đi là mà khan nè kêu nhà kêu om tất mày off khai ngay nè mute vết lô bút mute vết khỉ tao là thang nghe cái này nó cần hành thiệt thiam về đàn à chân rong bol na po India Eastern Territory concept khá anh ít lắm mày này kan câu khẩn em ring lắm mày khá này à chưa vàng chưa nên thiếu thiệt thiam har cái tiếng ring khóc mày à ram dọc ring thar siam sipai thar member này đi ring lắm mày ha kan tùy pui zong lệ với ni thing po kan tùy pui tan khá này à chúng ta chuan mangai tu mak ti hi karil ro chana lo on ta ni pathian hianin mi hring te min mangai em maya mangai na kan hu fiat he na tura tan chuanin kong hi lo hong zawang reng khop maya ti china khan madami khan ina soya HCCC center KSO huna kan rong bol na te hi ka ngai tua nghe lok na tu ti ka suang tu na sa khop mai ni kan poisat se na tam box si amai ro chu kong le lama heng ke so in kul na hi ti mai teng sarkar hiat point in zot na huna hian makve te mai chu Salvation Army lo chu a chu nga rong bol tur hian ke so hian lo du kat lâu mấy nè, all răng lệ cầu răng tôm mà sẽ là Salvation Army à 109 ngắt cắt mấy Salvation Army thế nên tìm mua phô là vani thì he anh free à tin chúng ta chọn counselor te kan này officer te kan đã thọc tu bị thiam ta tak kara anh mà ni counseling turin mà ni kan vakal trong po chuan Meichher pathum chu kan chan chuak to an khalama an veng lama an let le to ya chu tiang chuan mangai tu mak hian na tho tum dan kong chi sang hi lo nei ya ka thil khir thiam lo kar khan thil khir dan khamin khak tirani chan chu ka hun dana chan ai zol vela kan lo hriat thin dana chan case nun hi chu siam that tak thei lo ti kha ni ya siam that ko kan har sarenga amai ro chu nang ni le ke ni ti hi Friends of Christ song te
hun thalova hey COVID-19 legin min tua meka hun thalova kan om mek lai hian rem chan na kha lei thiam kha poi mo ta ni chu case te po chu kan an ti ta zela kan va Rawngbawlna te po chuanin hun pa ngai a chun dor tun nei ei le in tur te kha an nei ve mai ani kan pek ngai lo kha ma se covid an lenga lockdown ten ne dor tun han nei lo chuanin so ngei khani mai an haba ka kha an du wang renga in zuar po khan ni lem lo heng ho po hi swal an dai wang te alo ni ve tlang pui maya chung ho ne na te chuan khatian mani counseling le an trisel na le an fa te lo en kol sak na chau po ni lovin so te po kha pek te khalo nga ta zel mai chu wang chuan he tiang ang hun rem chang hi bang changkai thiam turin Isua Krista thian te hi Krista thian te hi ka ngen chewan inom na huna po khan ti tu rem chang tam tak zon chua tu ro mang tin kan ma hian in hun tha hin hong lok dolin ka helova mi thiam te thil chut na dan kal mangin new normal tur hi pathian biak in khom kan kalpui dan tura te ko khan ho kan en kol na dan tura te po hian kan duan chu thar chu angai hle maya ti te hi ka ngai tu thina en po ni sela hun thalova kan oma wang hian hun rem chang a piang lo mang tharo u mi fing lo ang maya om lovin lalpa du zong chu enge ani hriat tum zok ro u tin fc bunga chang som paruk le som pasria khanin min hrila mangai tumak tak mai hianin ami te hne na hian in puan chua du dan hi ani ani ti hi kapom tan kan hne na in puan dan kha dan kher khan midang hne na khan in puang kher lovang chu wang chuanin kan chuan ber tur po hi pathian mangai na lo ni sela mangai na nun ro pui zia hi fakla te po han kan ngai kha a tunge kan mar nula te po khanin thia tak khan mangai na nuna po to kho ke ati kha chu wang chuan chu mangai tumak chuan nang le ke le khovel ring fa ten an hne na nun kan neya an hne na kan chen ve the na turatan chuan mangai na mak tak mai chu mangai tu mak tak mai a chuan crossa aron tung dinga itan le katan anu na hlana a tho le na chuan pathian mangai na kha kalo chang ta a chumi rin na trom pui na chuan ring hell tree chau tree boy tree kani me nakara po khan ani chuan fia takin tharavin a thutak mangin min ron kan non le thina ni ke ni ring tu te hi chuwang chuan I suam min mangai tu maka khan min mangai na dana kha awan pui lava hey tun la ya Facebook a tele WhatsApp a te po kan hu fo mai rong kan bola na tha kan thokami te kan tran puya kan va tran puya te kha tha te kan la puya kan tar lang thina ni poisa chu ti sa tin damlo chu tiang khatiangin kan tia chu I kut ding la min ti chu aveila min khresu se tiemo it hilti kan thilti thatte puang sar lo turin ma to toro tham tir su ti te ania engpo ni se mi hringzia kan la put mio wangin midang te chaunan te kan ti thina ni
amai ro chu pangai tumak Isu Krista thungi ro chuan thiam thu asoi thei lova min tlan na le min chan dam na thu awan pui ngai lova ati dam na kan chan poin awan pui lova chu amak na em chuan mani ma sial na reng nei lovin ani chuan Rawngbawlna akal puya chuan mi reng hi kei chuanin an that lo na te an fel lo na te an thin lo na te hi ka hriat sak zunga mangai tumak takero chuan an fel lo na te an that lo na te an thin lo na te kha a haider maya chumi min haider tat na awang chuan kei ni nu pa te po hi Rawngbawlna tu kan lo ni ve thei tan chu wang chuanin mangai tu le min mangai na mak tak mai Isu Kristain aron puan chuan dan le aron lantir na dan hi khovel mi hring fa te kan in mangai na dan nen chuanin ain ang lo em mai sia chu wang chuan mangai tu mak ni hi tring em mai cái lệ năng chuan kan chunga tha te kan chunga ngil nei te min be tha te min tlom te hi han mangai mai hi kan har sa thap lo mai an chunga han that chu mai te poi kan har sa thap lo mai amai ro chu min do chau tu te kan that lo na tur te tin kan fel lo na thei riau te kan tin lo na thei riau ang chi te chu mangai ena po kan em nei thei lo visit po kan visit nei thei lo an ta na trong try sak te phe chu sei lo chu wang chuan Isu Krista nun zo ka hian mangai na fam ki ma chu mangai tumak takanun sia ni awang hian pathian ram rong kan bola Salvation Army officer ni ya pui thiam ni tura kan nun kan man me lai hian ani tharau lam hla te in pol thrina mangai na thil thira mi te nun thriat thiam pui thei turin mangai tumak a in lar dan le a in puan chho dan a hi nun pui tlat zel thei turin pathian in kan zain mal min som theu ro se kalome Amen. nghe Anthony khalom em rồi tu ta hun kan han pele phot don mi Các tôi sẽ thấy em. thế Sản môn thật tăng mấy gần ngay sẽ dấu tùa lỗ mồm các tía lỗ quy gồm khóc mấy gần hầu tụ bà gần training lại mà bùm chua gần tía mình chơi siam trà gần lộm thế mấy chuan hun tổ bố hi cút gần xe gần đủ đô gần request dewa sar kha gần giờ phải ta na Friends of Christ son te an fa te kan niang nge maya sarau lama mal som na sarau hria min thi turin mal som tong ta na turin kan som duwa chuan tuna hian sar kha kan hun top na mal som tong trai na min nei sak turin sarau mal som na hria min thi turin pathian mingin kan som ani cái trong trai Olalpa chunung ber kan pathian min mangai tu khongai na le za ngai nain kan chunga ro wi rela zanina Friends of Christ seso ramtan Rawngbawlna tu officer thanem ngai tak te kim vek lo ma sela an mani seson pola fellowship hun thata pai kan chan thia wang hin he na lom thu kan sei amen he puya fa nga mi ten lungai na le mang an na te thi na hial te an to mek lain nagin min hum him sak klata
iram tung ding tu ra ina du ta da wanga mal min som sa ka wang hen he la lom thu kan sei non le ani Amen. ena kan in pol khom na atang hian tharau riak thar nagin lo thi la an rong bol na le an en kol sipai te le khotlang tan rin na konga be se na nung khena mamo tu ti ta ni su krista thamuan na le thutak nun na hril tu le thlem tu an ni zel the na tu rin nagin I that na in lo hlia khu la I thil ti the na nan rong bol na mal lo som non le an che Amen. Amen. za ata na kan tong trai mek lai hian nagina fanau mal som rila rai pe kho zong sung tele an tu te tan po kan tong trai ani I mal som na thazar nuaya krista za pui hap lova an chung kwa hi ram rong an bola mamo tu te thleng phak rong bol na mangai tu mak chan chin chu bang lova za pui hap lova hil tat thei tu rin nagin tu dar kara hian lo kan la lim na le lom na nun dam na tharin lo hriat non tir le ak che Amen. isa ngai nen nagin hlia khu la mi hring na rama an ma ni mamo tu tam tak len ma ni point tran pui ngai tam tak ti an neyang sum le pai tena dai seng lo amai ro chu tiang ang tel lo po chuan tharau rama midang te thamuan tu tran pui tu nitlat thei tu rin mangan lai tran pui var tu ngai reng chuan an mamo huna pia nga lo hlia khu la lo din pui la an ma ni kal tlangin krista lo ram min tun din sakang che Amen. ro pui na le choi moi na ita ni se tuna hen kan lal pai su krista that na vana kan pa pathian mangai na le tharau thiang him pol na le siam tharna duom tak mai chu tuna le kum khwainin za hne na atharin lo ro te Amen. Amen.